Sol ni tuk si bay vek ule tila. Hei pui hi amu alaw thawa kan in khom lo le a ani ruma kan pheya kan machine kan lak chho lo ban khu ta kan la in su a in hiam kan ka ocean camping la nei wangin Sunday school pa ngai la om lo wangin ka ocean camping follow ban la manga chuanin du sangi kha in khom tur khana pani dan chuak ve nge ya chan a ve bang phanga a thom ka sharon chhole chu nga tinge boite in khom lo tia ka chaw ke in khom pe lo a lo ti ya ba in a hian in leng te kan nei don em kan shilawa a chu dan in kan on block le ze lang puna room chaten no ta ani ki fai char ani ani te hawin ei turan siama ngano lang so nu byak zwali ni so kanu chuan nu in thiberon in pui ve do na alu le papor ye eng lu tuka u chan te local bukanga vuin chu kan lo in ba sai ve anga in chian te kan u chian te hote kan ba chian te hote vel in lao camping fola pani wang khan in zai khom te oma wang khan aron kal le theilom lova thei rat chian te bu ma le rin hlu ate thingpin in don ni hi hi ani chian nu kanu lat live chon ka chian nu ni ve china ma se tu na chamin kom du ta lo lampanga ai en thei han chau thei top o ai mak de da nang zui lama ba tha hei chan thang a kan nei lo bai te cái xe đến không tốt này chun thil kan eya kan ei zo nu lok hian in ti hian ta hian ka khaw kha sik le a chuan chanu kha kamut topa na chhong na in chhok chung chau kha ni mai chuan ka ti khan ka khwa sik le ngal zel bok sia chu ka nu in ti reng te chuan min tia zu in tes ra u tia kan zu kal hal ta rum kha nya zana chun thil ei tiang hu lai ve hi chuan ka zia a bikin zinga hian in tholim hian ka khwa sik le nge ya kaming changam lawa ka mitana thei lu tuka chuanin na chhona ka ei to pa chokan eya kan ei kham hnuwa ka zia dewa vu in chu ka khwa sik le ma dewa ni danga chuan tlai thing ni ma sik thin kha nia alu le papor bal chum ti vel te kan ei ni hi in po ko sigare thelo wangin hei ebenezara win hi Sunday nia ebenezara kan zu check up don thisin kan zu test don kan pani kan ko sigare thelo ba thisin kan zu test don kan kal don sia Kasi lawa in hei daw me me niya.
นี่เราขโมยอันนี้คัน Thôi đã luôn. Thôi lắm rồi. Kan kha thi sentence na turing kan in ziak lo ka paisa te an pe a chuan min lo la ka dar som a chhuak ang an ti wangin kan hole photanga kan phone anga chu chu kan result ten shidon chaw ni waiting ya boy hey la hey hey nằm sầm lầu đấy mình lầu thì thế này vinh su video cái đồng thì tấm vắt thì là khát thì giống khát ní xe chu nát thì cái nằm lầu đó vàng miền khan cái đồ ăn cái vlog tấm là rần ta sáng cái đồ bốc xe là giveaway khác cái đó xây lấy các cái bản hình chu lầu thêm tổ bạc khát lâu là thêm là choai lâu thêm hua tuần cái chào hiền cái nằm sầm choan cái rần poang tổ ăn chu chu cái rần xây bốc ăn even TV har em te pomino ti me thea ma se kenom samlo le kanin thia chawang te chuanin alo la thlen kim lo do awang khan kalo la ti lo mai mai ani chu o chuan zia po ha kan ziak chun zom ri lawa pat o video pa ni nge pathuma mi chu kan ziak ri lawa chu po chu kan lo ziak lenga kan no pain kan nom samlo wang hianin do angin kan la bai pui man lawa chu chu karon soi ni chuan inga video te min lo like kula min lo subscribe ze ula comment khain war lo le to tu ka lo comment ze ro ka thei chu ka lo changa ka lo chan lo pon na kina tian video te theng ang kha ka lo chang don ya za in tan chuan ti jong khani le se kan dam wa theina min lo chong chai pui don ya